Awle thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Hei Pathian khawngaihna zarah hun tha leh duhawm tak mai kan nei leh thei tur hi a lawmawm hle a ni. Tun huna kan thupui tur chu chhertlak nun tih a ni dawn a ni. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithlang. Tirhkohte bung 14 chang 22 thu hi kan chhiar ang e. Tirhkohte bung 14 chang 22. Hrehawm tam tak tuarin Pathian ramah kan lut tur a ni reng a ni. Tiin zirtir hote rilru an ti nghet a, rinnaah chuan awm reng turin an fuih zel a, Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Lo tawngtai ang. Min hmangaihtu kan Pa duh tak van ropui a mi. Hun tha nangin min siam sak leh a, kan nunna chak lo tak te min zuah sakin i thlarau hruaina duhawm tak mai kan chang leh a kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Tun hun tun darkarah hian khawngaih takin nang kan hnenah lo cheng leh la, i thu kan puan chhuah tur te hmangin nangmah rawn inpuang chhuak la, thlirtu leh ngaithlatute zawng zawng tena Lalpa hlawkna an neih ngei theihna turin i malsawmna leh khawngaihna Isua hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Awle, an sawi ta ang khan chhertlak nun tih thupui hmangin Pathian thuchah kan han sawi leh dawn a ni a. Ngun taka min lo ngaihthlak sak leh turin kan sawm cheu a ni. Genesis bung 37 chang khat atanga chang 36 kan chhiar chuan Joseph-a leh a unaute chanchin kan hria a, a vain kan chhiar chhuak tawh lo mai anga Joseph-a chu Pathian mi hriat a ni tih kan hria a. Tichuan, Pathian chuanin danglam takin Joseph-a hi a awmpui thin a, tin a pawl thin a ni. Chutiang chuan mumang te a neih tir a, mang lamah te a rawn pawl a, chutianga mang lama a rawn pawlna a mumang te chu a unau te, a pa te hnenah chuan an han sawi thin a nih kha. Mahse chutia a mumang te an han sawi khan a unau te khanin nuihzat siam nan te, fiamthu thawh nan te khanin an hmang thin a ni. Amaherawh chu a pa kha chuanin a thusawi kha ngun takin a lo ngaithla a, a lo vawng reng thin a. Tichuanin Joseph-a chu a pan a hmangaih bik a ni tih a unauten an hriat khan an thik a, thikna in an khat a, tichuan an haw zual em em mai a. A pa erawh chuanin kan sawi ang khanin Joseph-a thusawi tinreng mai kha a lo ngaithla a, A lo vawng reng thin a ni. A u ten elsen leh diriam taka an tawng khum a, engah mah an ngaih loh lai khan a pa erawh chuanin a ngaihsak reng thin a ni. Hetiang chiah mai hian ringtu nun pawh hi a lo ni thin a, lungngaihna harsatna manganna tawh changa mal riava inhriatna, tanpuitu ngaihsaktu nei lova inhriatna neia kan awm lai hian Kan Pathian erawh chuanin min hre reng thin a ni tih hi kan zir chhuah a pawimawh hle mai a. Pathian chuan eng pawh ti ila, eng pawh tawk ila, amah kan hnaih theihna turin kan kiangah hian a awm reng a, amah hi kan ko lo mai thin zawk a lo ni. Chutiang chuan A u leh naute chuanin an lawmpui thei lo va. Mihringah pawh hian kan hlawhtlinna te min lawmpui thei lotu tam tak an awm ang. Mahse, kan Pathian erawh chuan kan hlawhtlinnaah hian a lawm ve ni tih hi hre ta ila. Pathian hi kan thian ang maia kan kawm theih, nel taka kan kawm theih leh ngaihawm tak, nelawm tak a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle a ni. Tin, kan rilru hrehawmna te, kan rilru hahna te hi Pathian hian a hmuh hmaih reng reng lo a ni. Sual vanga rum chang nei thin kan ni a. Tin, kan mang ang au rawl te, kan tawrhna te hi Lalpan a hre reng a ni tih hi hre thar ila. Heng kan tawrhna leh manganna zawng zawng te, kan buaina te hi kan nun chher nan Pathian hian min lo hmansak thin a ni. Joseph-a pawh kha khatiang khan a u ten diriam tak te, nuihzat siam nan te, fiamthu thawh nan ten an hmang a, mahse a nun kha chher a lo ni zel a ni maw? A nun kha chher a lo ni mek zel a ni. Chuvang chuan ringtute hian chher tlak nun kan neih hi a pawimawh khawp mai. Eng emaw harsatna lo tawk ila vui nghal mai, titau nghal mai, lungawi lo nghal mai kan nih zung zung mai chuan. kan nun hi chher tlak nun a ni dawn lo va ni. Joseph-a'n mumang a neih tum te khan a unaute chuan an mil lo va, an phiar ru char char reng a nih kha. Tum khat chu a pa chuanin a ute hnena chaw pe tur leh engen chanchin thli thlai tur chuan a va tir ta a. Anni chuan ral atanga an nau, an unaupa lo kal an hmuh chuan engtin nge an lo tih le? An thinlung chuan dah that an lo duh a ni. Tichuan an hnen a rawn thlen chuan khuar khuramah te chuan an thlak a. Hrehawm takin, diriam takin an lo siam a ni. Chutianga dah bo an duh lai tak chuan Midian ho sumdawngte an lo kal ta a. Tichuan khuar khuram atang chuan an khai chhuak ta a ni. Tichuanin an hnenah chuan Ismael ho hnenah chuan tangka 20 lekin an hralh ta a. Josefa chu Aigupta sal ni turin hruai a ni ta a ni. Unaute u, hetiang ang tak mai hian kan nun hian tawng ve ta sela, keini hian kan tuar zo vang em le? Kan tuar chhuak zo vang em le ti rawh u, a har ngawtin a rinawm a ni. Dawt thu hmangin a pa Jakob-a hnenah chuan an han hrilh ta a, Josefa a boral a ni. Sapuiin a se ni an han ti a, a pa chuan a tuar thiam lo em em mai a, hrehawm a ti a, sai ip puan te chu vengin vaivutah chuan a thu a, tuma hnem theih a ni lo va ni. Tichuan a fapa Joseph-a rual a thih ve mai pawh chu a hnial lo hial a nih kha. Chutiang chuan Jakob-a chu a fapa Joseph-a ngaiin hun rei tak a tap a, a sun a ni. Chutiang chuan kan Lalpa Isua Krista pawh hian suala kan lo tluk a, suala kan lo awm reng hian, sual vanga hliam kan lo nih te hian lungngaiin keimahni min hmangaihna vang hian a lo rum ve thin a, a lo tap ve thin a ni. Unaute u Pathianin a min hmangaihna hi ngun taka kan ngaihtuah a ngai. Mahse Joseph-a chuan hetiang taka harsatna hi tawk mahsela Pathian mi hriat a nih tlat avangin Pathianin a chher mek a ni. Mahse amah hian Pathian chher mek a ni tih pawh a inhrethiam bik lo mai thei. Chutiang ang dinhmunah chuan kan ding teuhin ka ring a ni. Harsatna buaina manganna kan tawk ang. Mahse chungte chu a then chuanin kan lo vui pui ang a, a then chuanin kan lo phun pui ang a, kan lo lungawi loh pui mai thei. Unaute u, heng dinhmunah hian a ni Pathian kan auh hun chu ni. Pathiana kan innghah hun chu hemi dinhmun hi, hetiang dinhmuna kan din hun hian a ni. Jakoban a fapa Joseph a ngai em em a, a tap thin ang mai khan. Kan Pathian chuan nang leh kei sual vanga hliama kan awm hian kan tan a lo tap ve thin a ni. Dik lo taka hek kan nih te, itsik kan nih a, rilru mang ang tak leh hrehawm taka kan awm chang te hian keimahni vangin Pathian chu a lo na ve thin a nih chu. Pathian min hmangaihtu kan nei hi a van hlu em. Heng kan tawrhna te hmang hian Pathian chuan kan nun hi min lo chher a, min lo tat hriam thin a ni tih hi hre thar ila. Kan nunah harsatna, buaina, manganna lo tawk thin mah ila. Pathian chuan hengte hi hmanrua min hmansak a ni. Amah kan hnaihna tur te, kan nun chher hriamna tur te, a tana Hlawk zawka hna kan thawh theihna tur te, tawrhchhelna kan neih theihna tur te hian Pathian chuan heng harsatna te, manganna te, rumna te, ṭahna te hi kan tawrh a phal tlat mai a ni. Chutiang chuan Joseph-a pawh kha a tawrh a phal tlat. Chuvang chuan nang leh kei hi Pathian hian chher tlak nuna min ngai a nih chuan kan nunah hian harsatna hrang hrang kan tawrh leh kan tawh hi a phal a ni tih hi kan hriat thar ka duh a ni. Chutianga kan harsatna te, kan manganna te, kan thil hreawm tawrh, mite pawna an tawrh ve loh ni loa kan ngaih kan tawrh bik a kha Chutiang ang te chu tuar mah ila, tunah hian kan la hrethiam lo ni maithei, la hrethiam rih lo mah ila, nakinah chuan kan lawmna tur a la ni dawn a ni. Hebrai bung 12 chang 11 kan chhiar chuan, Tin, thununna reng reng hi tuar lai chuan lawmawmin a lang lo va, lungchhiat thlakin a lang zawk thin. Tuar hnuah erawh chuan chu mia sawi zawi a awmte tan chuan rah thlamuanawm tak felna chu a chhuah sak thin tiin min hrilh a ni. Chuvang chuanin nakina kan hlimna tur, kan lawmna tur hi a ni fo thin kan tawrhna te hi. Ka ti thin a hei, hringnun hrim hrimah pawh hian chet chhiat lai kan nei thin a, thian ho te pawn a ni ang. A hun lai chuan hreawm tak zah ngawih ngawih chang te, zah ngawih ngawihna tur te, tin a then chu lungngaih ngawih ngawihna tur te, ṭahna te pawh a ni ang. Mahse hun a lo kal a, chu ang harsatna kan han pal tlang tawh hnuah chuan nuihna tur a lo ni thin a ni. Khang ho te kan han sawi chhuak leh a, kan thil tawrh te kha. Tichuan, chutih hunah chuan kan pal tlang tawh hnuah erawh chuan kan nuihpui thei tawh thin a ni. Chutiang deuh chuan, Pathianina a mite min thununna hi thunun kan nih lai hi chuan a harsa a ni ti rawh u. A harsa tawrh thiam har a, Pathian pawh kan dem chang a awm mai thei. Mahse, chu harsatna kan pal tlang tawh hnuah erawh chuan lawmna hlimna kan nei thin a ni. Chutiang chuanin van Kanaan kawng kan zawhna pawh hian harsatna tam tak kan tawk dawn. Chu van Kanaana hlim taka kan chen theihna tur chuan i nun leh ka nun hi Pathian hianin min chher mek a ni tih hi kan hriat a ngai a. Min thunun chang a awm fo ang. Chutiang hunah chuan e Lalpa hian ka nun hi min chher sak a nih hi. Van Kanaan khawpuiah hlim leh lawm taka ka awm theih turin ka nun hi min lo chher sak ve nih hi tia pawm thiam thei turin kan rilru, kan thinlung, kan ngaihtuahna hi kan siam fel a pawimawh khawp mai. Unaute u nuam sa takin Isua hnung hi tuman kan zui dawn lo. Zui theih pawh a ni lo va ni. Chuvang chuan channa leh tuarna tel lovin ringtu tha a nih theih loh. Mathaia bung sawm chang 37 ti hian min lo hrilh a, Tu pawh a nu emaw, a pa emaw, keimah aia hmangaih zawk chu ka mi ni tlak a ni lo. Tu pawh a fanu emaw, a fapa emaw, keimah aia hmangaih zawk pawh ka mi ni tlak a ni lo tiin min lo hrilh a ni. Chuvang chuan Pathian aia hmangaih kan neih hi a rem lo va, Isua hnung kan zui na tur atan hian he lamah kan lei lam thil kha kan paih thlak ve a ngai a ni. Kan dah that ve a ngai a ni. Nu leh pa kan hmangaih te, kan u leh nau te pawh a ni ang. Chu ang kan hmangaihte kalsan thei lo khawpa kan awm a, Isua hnung zui thei lo khawpa kan hmangaih a nih chuan chu chu kan tan kan boralna tur a ni dawn a ni. Chuvang chuan Pathian mi ni tur chuan channa nun a ngai a ni. Channa nun tel lovin tumah hi Pathian mi kan ni thei lo. Unaute u Pathian aia hmangaih leh ngaih pawimawh zawk hi enge kan la neih le? Han inngaihtuah teng u. Ngaih pawimawh zawk tam tak te hi kan la nei teuh lawng maw? Kan inropui tak tak te, kan sum leh pai tam tak te hi Pathian rawngbâwl nan te hian kan sum leh pai te hi kan la thawh chhuak phal lo te hi ni lo maw? Unaute u, he khawvel rosum leh rohlu te hian awmzia an neih loh hun a thleng thuai dawn. Chuvang chuan kan hman theih hun lai hian a nasa thei ang ber leh a tam thei ang bera Pathian tana kan hman a ngai a ni. Pathian aia kan dah pawimawh hmasak zawk te hi kan nun tichhetu an ni fo thin. Ṭah leh lungngaihna ruama min hruai luttu a ni fo thin a ni. Chuvang chuan he khawvel rosum leh pai hun reilote chhung hlimpui theih ai chuan chatuana kan hlimpui tur Lal Isua Krista hi kan thlan zawk fo a ngai a ni. Pathianin tute nge chawimawi thin? Bible kan en chuan Pathianina a chawimawi te reng reng hi nuamsa takin an nun an hmang ngai lo a ni. Joseph-a khan khang harsatna hrang hrang te kha a chunga thleng tur khan a duh bik hauh lovang. A nihna takah chuan thihna te, ṭahna te hi tuman kan welcome lo va ni. Mahse he khawvelah hian kan awm miau avangin hetiang ang dam lohna. hri tha lo pui pui te vei te hi kan duh lo. Mahse, he khawvela kan awm tlat avangin kan ta a la ni ri ni. Chu chu tawk thei kan la ni tlat, chang thei kan la ni tlat mai nih chu. Chumi ni vang chuan Pathian hi kan belh tlat a ngai ni. Van Kanan kan thlen hma loh chuan kan Pathian hi kan hruaitu hi kan chelh tlat a ngai a ni. Tunge mahni unau ten sala an hralh nih duh ang le tira u? Joseph-a pawh hian a duh dawn lo reng reng. Hreawm a tih tur zia hi ka ngaihtuah thin. A u leh naute a inhumhimna tura a beisei te pawn ni ang. Harsatna leh manganna a tawh chang pawh a hnemtu, chhantu an ni turah pawh a ngaiin a rinawm. Mahse chung mite chu a hmelma te an lo ni a. Chung mite chuan hrehawm takin an lo siam a nih kha. Chutiang chuan unaute u, keini pawh hi nakin lawkah hian kan mihringpuite khawvel mite hian min la hmelmak dawn a ni. Chutih hunah chuan Isua Krista kan vawn tlat a kan chelh tlat loh chuan he harsatna hi kan paltlang zo dawn lo. Chuvang chuan tun hunah hian harsatna te tham te te i lo tawrh ah khan vui mai suh. Pathianah lawm rawh ka ti duh a ni. Kan harsatna tawt eng emaw ho te te kan vui reng a nih chuan engtin nge kan rinna kawng hi a chak thei ang? Chuvang chuan Joseph-a ang hian a lungngaihna a mangan a harsatna tawpah pawh a zawng zawngin Pathian hnenah a inhlan a ni. Chutiang chuan keini pawh inhlan ve ang u. Tichuan Joseph-a chu Aigupta-ah chuan sal ni turin hruai a ni a, a lut ta a, Zela te tangin chhiahhlawh a ni ta nih chu. A harsat ber lai leh mang an ber lai chuan Pathian hnenah a zawng zawngin a inpumpek a ni. Helai hi a mawi ka ti lutuk a. Pathian hnenah a harsatna zawng zawng a inpumpek laia hi. Tichuan chung a lungngaih lai te chuan Pathian pawh au ve ngei mai. Mahse, Pathian chu a ngawi vung vung a ni. Pathian chu a awm ta lo aniang a, ani hian min hre ta lo aniang a tih tur khawpin Pathian khan engmah a rawn sawi lo, thil tih pawh kha a rawn nei rih lo a ni. Tiang chuan zel zel chhung atang chuan Lalpa, Lalpa enga tinge hetiang hi ka chungah a thlen tiin Joseph-a pawh kha enga tinge hetiang hian min tih a ti ve nih kha. Chutiang chuan Joseph-a pawh khan lungngaihna vawr tawp a lo tawk ve. Mahse, chahna reng rengah hian Unaute u, Pathian avanga chahna reng rengah hian hmuh let loh kan nei lo. A pawimawh khawp mai chu chu. Chutiang chuan Joseph-a pawh chuanin chhanna kha a dawng nghal bik lo va ni. He kan hringnun zin kawngah pawh hian chhanna tam tak hi kan dawng nghal lo vang. Chungte chu Pathianin lo nghak rih rawh min ti thin. Chhanna tam tak kan dawn loh te hi a then chu kan tana tha lo tur a nih vang te, a then chu a la hun loh vang te pawh a ni ang. Chuvang chuan Pathian hi kan nghah hram hram a pawimawh thin a ni. A rorelna hi kan nghah thiam a ngai khawp mai. Pathian mi hriat a nih tlat avang khan Joseph-a kha A mangang au rawl te chu Pathian chuan a ngaihthlak sak reng thin a. Tichuan, Pathian chuan Joseph-a kha chawimawi a nih theih nan khang harsatna zawng zawng kha a nunah a paltlang a lo rem ti kha a lo ni. Khang manganna leh hreawmna tam tak te kha chawimawi leh chawisan a nih theih nan Pathian chuan a lo paltlang tir a ni. Chutiang zelin chawimawi leh chawisan a nih theihna turin Joseph-a khan harsatna tam tak kha a paltlang a ngai a ni. Khang harsatna te kha paltlang lo ta sela, Aigupta ramah khan salin lut lo ta sela, engtin nge Aigupta khan Prime Minister kan tih kha a nih thei ang? Governor kan tih kha engtin nge a nih thei ang? A theih lo a ni ti rawh u. Chuvang chuan khami dinhmun chang tur khan khang harsatna zawng zawnga kha a paltlang a ngai a ni. Chutiang chuan keini pawh van Kanan kan thlen huna chawimawi kan nih ve theihna tur hian Pathian chuan he khawvelah hian harsatna tam tak kan paltlang a remti tlat mai a, a phal tlat mai. Chuvang chuan heng harsatna kan chunga lo thleng te hi unaute u ho u, vuiah i la lovang u. Chona i la ila, Pathian nen theihtawp chhuahin i bei zel ang u tiin kan insawm tak zet zet a ni. Harsatna leh manganna, isikna leh nawmsakna piah lamah Pathian chuan a mi dik tak te chu a chawimawi thin a ni. Pawimawh khawp mai. Tawrhna phena malsawmna kan tih hi a niin a rinawm. Kan tawrhna zawng zawng te hi mi tam tak chuan eng a ti em em nge hetiang em em te chu tiin min tawrhpui tak pawn an rawn sawi mai thei. Mahse chumi piah lamah chuan lawmna tur hlimna tur hi Pathian hian a dah thin a ni unaute u. Hla thu ah pawh hla ah pawh an siam kha. Thihna meuh ah pawh lawmna a tel zel thin an tih kha. Chuvang chuanin Pathian mi hriat Pathian mi kan nih chuan kan chunga harsatna kan lungngaihna heng tiang karah hian lawmna tur a awm thin. Chhertlak nun kan nei ve em le unaute u? Kan nun hi chhertlak nun a ni ve angem le tih hi lo inzawt ila. Eng emaw hleka chhuan lam siam zung zung mi kan ni em? Chutiang chu a tam zawk te kan lo ni mai lawng maw? Chawimawi tlak nun nei turin eng chen nge Pathian tan hian kan tawrh ve? Eng chen nge Pathian tan hian kan nun hi kan lo hlan ve le? Chu chu kan ngaihtuah a ngai a ni. Pathian ropui nan ka testimony pakhat kan han sawi leh duh a. Pathian ropui nan chauh ni sela. Min en ang hian mi ropui ka ni bik lova, mi chak leh mi tha pawh ka ni bik lova ni. Mahse ka lawmna em em mai chu Pathianin kei mi tling lo ber mai hi chhertlak nun niah min ruat ve hi a ni. Ka nunah hian thil tam tak ka lo paltlang ve a. Chungte chu nakinah chawimawi ka lo nih ve theihna tur te, lawmman tam zawk ka lo hmuh theihna tur te hian harsatna hrang hrang hi min lo paltlang tir ve a nih chu. Khatih hun lai khan keimahin paltlang dawn ta ila khang ka harsatna te kha keimah chuan ka paltlang thei dawn lo. Mahse Pathian awmpuina, Pathian chenchilhna Ka chan avangin chung harsatna te chu ka paltlang ve thei a ni. Chutih rual erawh chuan ka chunga thil thleng pawm harsa ka tih ve tak tak te a awm ve bawk a. Tin, Pathianin min lo hriat ve tawh tlat avang zawkin Pathian chuanin min lo kai harh leh thin hi lo ni a. Chutianga harsa tia vui dawn dawn changa ka awm lai te hian Pathian chuan lawmna tur thil min lo kawhhmuh thin a ni. Tum khat chu Pathianin ka dam loh laiin drip ka khai a, ka mu a. Tah chuan ka nun dan kan en a, ka thil tawn hrang hrang te kan ngaihtuah a, tah chuan Pathian chuan hla hmangin min rawn pawl ta a. Tih tah chuanin chu hla chu Pathianin ah mak tak maiin a thluk nen hian min rawn pe nghal a, chu chu eng nge kan tih chuan lungngaihna harsatna beidawnna ruamah pawh Pathian hmel mawi hmuh tur a lo awm leh thin a ni. A hmel mawi min hmuh tir leh thin a ni. Chu chu Pathian chuanin min lo pe a. Ka lawm em em mai a, chu chuan nasa takin min fuih thin a ni. Lungngaihna ruamah, beidawnna ruamah lo tlu thin mah ila, chulai hmunah ngei chuan Pathian chuan a hmel a hmel mawi kan hmuh theih tur hian a rawn tarlang thin a ni. Chuvang chuan Pathian mi hriat kan lo ni a, Pathianin kan tawrh a rem tih te hi Pathianin a kan tawrh zel chuan Pathian hmel hi kan lo hmu zel dawn a ni. Unaute u. A chang chuanin ka thiante dinhmun kan en thin a, chutia kan en chuan an nun hi a tluang purh bik ni hian ka hria a ni. Tiang chuanin keimah chuan tling lo bik ta riau nia inngaihna te chu kan nei a, chu chuanin mahni inkhawngaihna min neihtir bawk a ni. Hreawm tihna leh insitna min neihtir thin a, tling lo ta riau hian ka inhre tlat mai a. Ka thiante chu kei ai sangah khi ta awmah ka ngai thin a nih chu. Chutiang anga rilrua mahni hreawm tih ngawih ngawih chang chu ka lo nei ve ni. Mahse Pathian erawh chuan. Ka mang ang au rawl chu min lo ngaihthlak sak reng thin hi a lo ni a. Min thlahthlam loh zia chu tun hun thleng hian a chiang em em a ni. Chutiang chuan Pathian hi chak lo chung chunga kan lo belh tlat a, kan lo pawm ve tlat hi a pawimawh tak zet zet a ni tih hi ka sawi duh bawk a ni. Tum khat chu beisei loh thil pakhat hi ka chungah a rawn thleng a, chu chuan min rawn deng dawt mai ka beisei phak lo va ni. Rilru nat tak chuanin ka rum ta a, mittui a tla a. Tap zawih zawih chung chuan ka beidawng lutuk hi Lalpa i awm tiraw ka ti tawp mai ni. Mihring lam atang chuan kha harsatna leh buaina kha ka ching fel thei dawn lo tih hi ka hria a. Chuvang chuan Pathian hnenah chuan ṭhing ṭhin ṭap zawih zawih Lalpa i awm tiraw ka ti tawp mai nih chu. Pathian hnenah chuanin ka ṭawngṭai a, ka intu lut tawp mai a ni. Chu thil thleng chu pawm harsa ka ti em em a, mahse ka pawm a ṭul si ni. Amaherawh chu Pathian hnenah chuan inhlanna khun tak mai chu ka nei ta a. Lalpa he harsatna te, he natna te atang hian eng zirlai nge min zirtir i duh? Eng zirlai nge zirtir min duh? tiin zawhna ka siam ta a ni. Pathian hnenah chuan khang harsatna te kha a luan ral mai mai kha ka remti tlat lo a ni. Chung thute chu Pathian hnenah chuan kan han hlan ve tawp mai a. Tichuan hun a lo inher liam zel a. Pathian chuan eng zirlai nge min zirtir dawn le, eng zirlai nge min zirtir ang le tih ngaihtuah chung chuan ka hun leh ni te chu ka chhiar ve zel a ni. A tawpah chuan khang rilru natna te, beidawnna te, lungngaihna leh manganna te kha Ka nun chher nan Lalpan min lo hmansak a ni tih chu min hriat chhuah tir ta nih chu Lalpa fakin awm rawh se. Tichuan ka nun chu chher tlak a lo ni ve ni tih kan hriat chuan Pathian hnenah chuan ka lawm ta em em mai a. Chumi piah lamah chuan khang harsatna tam tak rilru nat ngawih ngawihna ka tawh te kha ka tan chuan zirlai pawimawh tak mai a lo ni ta. Eng harsatna pawh tawk ila Ka rilruah chuan enge lo lian ta? Lalpa chuan ka lawm zel ang tih chu ka inhlanna a ni ta nih chu. Lalpa fakin awm rawh se. Unaute u, kan nunah hian harsatna kan tawk dawn. Van Kanan kawng kan zawhnaah hian harsatna, manganna, lungngaihna te pawh kan la tawk ang. Mahse chuti chung chunga Lalpa lawm zel tur hian kan inhlan thei ang em? Chu inhlanna chu a pawimawh tak zet zet a ni. Vuina nun neih aiin lawm zel theihna nun neih hi a lo hahdam zawk a ni tih hi vawiinniah hian ka chhar chhuak tawh a ni. Chuvang chuanin hmelma i lo nei ni mai thei, hmelma tu che pawh i lo nei ni mai thei, unaute u, ngei leh huat an ngai lo. I nun danin i nun dan pangai nung rawh Pathian nen i nun kha inrem rawh se, kan nun hi inrem rawh se, nun hahdam kan nei ni mai, anni chuan min lo ngaihtuah rawh se a pawi lo, an an rilru lo na nih pawn an rilru na ni mai, an chungah thil sual leh dik lo kan ti nih loh chuan chutiang avanga lo intih lungngaih vak vak te hi kan tih tur a ni lo a ni. Chuvang chuan unau duh tak khawvelah hian lungawina zawng suh. Khawvelah hian lungawina famkim hi kan hmu ngai dawn lova, Lal Isua zawk a awm a ni. Lal Isua Krista chuan lungawina famkim a awm a ni. Nihna lungkham suh. Mi tam tak chuan nihna kan lungkham lutuk a. Rorel chakna thinlung te kan lo nei maw ni aw tih tur a ni. Chu ai chuan Pathian ngaihdan kan ngaih pawimawh zawk a ngai a ni. Pathianin engtin nge tih ang? Kan nunah pawh eng angin nge Pathian ro a rel ang? Kan ngaihdan aiin Pathian ngaihdan hi kan dah pawimawh hmasak a ngai a ni. Midang nunah hian kan buai lutuk lo maw? Unau duh tak, midang nunah hian buai lutuk suh. Kan nun ngei pawh hi buaipui tham a ni. Pathian nena inzawmna nung tak tak nei tura theihtawp chhuah ngai vek kan ni. I nunpui theih loh chu midang ti turin phut ngai suh. Hei hi pawimawh khawp mai. Keimahni nunna a dai hriat leh a paltlang loh te hi. Mite ti tur hian kan beisei thin, unaute u hei chu kan ti thei lo va ni, kan tih tur a ni lo va ni. A awlsam zawng chauh ngaihtuah suh. Hei pawimawh khawp mai, dikna a hlu zawk a ni. Dik lo takin awlsam zawngin thil ti puat teh. A kal puat ang a, mahse hun a kal zel ang a, kha dik lohna khan i nunah eng emaw nghawng a nei ngei ngei dawn. Chuvang chuanin dik lo taka thil tih a, awlsam taka thil tih ai chuan harsa deuh mahse dik taka thil tih hi a hlu zawk a ni. Van Kanaan kawng zawhtu kan ni a, lungngaihna leh harsatna ten min lo tlak buak thin mahsela, keini Isua Krista ringtute chuan Isua chauh kan thlir a ngai a ni. Petera pawh kha Isua a thlir chhung chuan tuiah khan a pil lo. Mahse Lal Isua Krista a thlir loh veleh khan a pil nghal ruai ruai a nih kha. Chuvang chuan he zinkawng kan zawh meknah hian unaute u, Lal Isua Krista thlir ila, amah hlimna lawmna kan nei dawn a ni. Pathianin zinkawng nuam min kawh hmuh lova, chutiangin kawng awlsam pawh min hrilh hek lo. Mahse, hlu em em mai chu he zinkawng hi kan zawh tawp hunin zinkawng nuam lo mahsela harsatna tam tak tawk mah ila, zinkawng kan zawh tawp hunah leh kan zinkawng zawh tawp huna kan thlen in tur erawh chu thlen in nuam tak mai a ni zawk a ni tih hi min kawhhmuh chu ni. Chuvang chuan he khawvela nawmsakna aiin, he khawvela chawimawina aiin van Kanana chawimawi kan nihna tura hi kan thlir zawk tur chu a ni. Chuvang chuan unaute u, i nunah harsatna a lo thleng ang, Lalpan a chher ve duh che ni. He ka nun pawh hi Lalpan min chher sak thin. Harsa tih chang ka ngah, mahse Pathian ka rinchhanna avangin tun hunah pawh hian in hmaah ka lo ding chhuak thei a ni. Chuvang chuan Pathian hian amah bel tlattu, amah chelh tlattute hi a tanpui thin a ni. Chu thlen in nuama chawimawina chang ve tur chuan kan hma harsatna leh buaina te paltlang thei turin Isua thlir tlat ila. Vuina tur hlir zawng lovin lawmna tur hlir i zawng zawk ang u. Tiam chin lam pan zel ila, Pathian tan kan nun kan theihna i hlan zel ila, Lungngaihna, harsatna, manganna lo thleng thin mah sela, Lalpa thlir chungin, Lal Isua Krista thlir chungin i kal zel ang u tiin kan insawm a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.